ให้การหันมือเราเชื่อกันรวยตัว senior ปันนี้ตั้งแต่ชวน chief minister appointment มินโลเปอาตินสรการฟอร์มไทยนะมินโลเปบอกะที่ชวนนิลจิตตอมนี้นิเรียดมั้งค่ะอ๋อนิเรียดต่อดาร์สองประกาศให้ตายันswearing in กันเนี่ยงะที่ชวนการเล่ทอเลเวล่าsession masaber kan nei zui to do na kan governor athale a big takin full cooperation min pek tur thule central lama te po atangkai theyang peraman tura ain wam thu te ain phal thu te min thrila a big takin keini yang ram pachia state budget nei claim tan chuan kan in nga na ber chu centrally sponsored scheme pawh ania heng kan manda na hianลุงอ้อยทักอติเล่มเหล่าถูตเละไอ้ทะจอกก็กันมันไทยเละไอ้ตำจอกปอยซาดีลชวกไทยตัวระนัตกจักตัวเละอามาไงปอยสุดาส่วนจันมินลับปอยตัวทูมินริลอันนี้เป็นไหมนี่จานะลัติเฟลโลนี่จานะมีติ้งหันhouse leader ตัวเล่ deputy leader ตัวเห็นทางนี้ใช่ไหมนี่จานะชวนไอ้พวกแกสับดังเฮียนHouse Leader to remain proposal so kan zawain kan poma kay na ni hi ausa Deputy Leader ni to rin ka propose ve thunga so kan pom ve ve ni Secretary chu nakinakan na ruatang sir Manipur chungchang pi ka apma khanin president rule impose ni ro se ti le separate administration itu kui thu khai sai ta ka enge tu na hian idin na ka tu na kan unau Raltlan te Burma tang te Manipur le Bangladesh tang te hi eng te chhunzawm enkawl chhunzawm ngen tu Union Home Minister nen kan in beto nimina chu arang lama del hi ate pok kal ve nga ya ta chuan heng chungchang kan soidun photang tin kan unau te nia Manipur mi te chu India ko le tu thoan nia India Constition hian India khole tu te su khoya po anin ben bel hi phal sakrim thrima chu wang chuanin khang kha chu sarkar tlata ina alo enkawl dan te kan chhunzawm anga ai thajo ka ti thei dan te omem chunga chuan engange central sarkar nen kan thawh tlan don ti te home minister nen kan soi photang tin Myanmar chungchanga chuan external affairs minister in Mizoram beto ani hi kabatchmet ania in kom ngai tak kan nia so that chuan arang lama in hua India foreign policy tele Myanmar chungchanga India sarkar diplomacy kal dan turte kanin thriat photangai engpon ni sengin humanitarian issue ania chuwang chuan khoi khowela po mi mang angan om chuan kan mel ma te po an thi don chuan kan enkawl thina chawta kan pe thina ni chu wang chuan kanu nau te Burma tanga ron tlan lu te chu thataka enkawl zel ani theina turin central point thei top min chua pui kan be sia chu home minister le external affairs minister nen mai chana kan la soi non ni sara tokna flag party ming pusap tang de rim chungchang ti te uma in paltang zela tuna sarkar ankal rei thei lawang ti thom om le ai ve hi chungchang a hei hi chu an soi zel tu rangai sakila an soi reng hi chu thleng ngai lo chu wang chuan lo thapang lo phon me ro